Ole tunchuma kan khi soitur hi Chinatown New York lama thleng ni in helai hmun hi New York khopuya venglun le America rama Chinese ho tamna berna hmun ani a helai hmuna hian Main Street kan ti mai veng pumpui kotthler tluan mai chuan cafe mall le dawr sang sang China thil le an hnam nun phung kai hnoi tilang thei thil hlir mai zorna hmunin akhata kong le lama chuan chutiang hlir chu a awm hi ani ber mai restaurant ni se China food an zawra mall ni se China thil le eitur peksa China lam chuak te hengba ka nail salon te le dawr chi sang sang akim vek hi ani ber helai hmun hi Chinatown ti taka China lam thil hlir mai hmu tur oma mi cheng le na thok te po China lam mi bok an ni heiwang tak hian China atanga America lama lopem thar te po hian helai hmun hi an ron pan masatlang puya an tan chuan China rama atanga China thau pem te po an anga ramdang dai mel sang tam taka hla oma se mani rama la om ang mai in an thla amwangin an ru a hadam thritlat ani ma se heveng lun le thoveng angring tak ngi mai hi tona vandoina thleng kan soitur lo in channa le a thlenna bulber chu ani don reng mai zawo jiome hi kumsom ni mi lek ni in America rama ron pem thar engma la shebel lo ve tak ani a Queens New York khopui lama chengmekin a chena atanga hlalote Connecticut lama Niels technician na thokin chu ai zona ve ber ani a jiome hi Fujian province Southeastern China piang le Chelian in chung ka hosalem lo ve taka tanga lo piang ani awang hian zirna lama po athleng sang lem lo hlea heiwang hian no pangte in na athokin lo ani ma hle ani melsia ti atangin apasal ni ta nen hian in chi chhawranin anin ngai zonga ye chuan China lama an pahni chuan anin ko sui tanga la jeomei pasalanu le pati ero chu China hian omlavin ama kum inge musat kaltoa khan khosak je omjok besin America a an lo pem to a heti lai hian an nu pa chawa kalin an fapa ero China lama an nu chiari thung hetiang ani awang hian ani nei atanga reilote a chuan jiomei pasal chuan anu le pate America lama finve chu arota a hetia han ngai to mai chuan thil ti om lo po ani lem lo ma se boita ber chu heti lai hian jiomei chu arai tlat mai si hetiang ani awang hian ani chu China lama la omin apasal chu ama in America pan chuan akal angai ta a jiomei ngai to na chuan nakina anma ni malam honatan ve kalom tia inshil mulin apasal chu America akalanga nate zongin athokanga a in bin bel nuwa anni nu fa chu arun shwai thei mai don tin angai to a hlimpo hlim ve viau mai chutiang chu thil thlen dan tur nia angai to ani a apasal ngei po chuan chu atum dan ani ve tho ma se annu pa a anril ro le an tum dan ango chu apasalanu le patiril ro aloni ve reng lo an fa pa in America leilung aron ra ve rwal chuan anu pui chu an du lo thu an lo shil ngal me mai apasalanu le pati hian engwanga hetia an mo hi du lo viau nge an ni tu man achan an shelawa ma se jiomei chu kalsan torin an fa pa chu an shil ngal me mai ani hetiang hi an bo ruak ani awang hian jiomei le apasalanu le pati in kar chu a thalo em abikin apasalanu nen chuan anin ngei lo le zwala raipor chung chuan apasal laka tanga hlatak mel sang tam taka hla oma chutakara apasalanu le pati nen la inbiak that an nei ngai bok si lo ama alano pangve bok net naw pai la ya dwa to nei lo chu thushan amalam hun po chiang lo chuan a om chho ani a jeomei din hmun chu a harsa in a ha thlak be tak zet mai aril rulama ngong nein depression te ani pha hiala ma se ti thei nei chong hek lo le no pangti a raipor chung chuan chung a har sana song chu ama in atwar tlok maya nima sila tlong takin har sana tam takara fanu a hring be da hlo mai hetia fa ani nuwa che hian apasalanu le pate po chuan an va patne na chuan anu pui chu shoi ve an rem ti sak ve le ta ani
chung kwa hmun khata an chen ho chuan anin hriat thiam lo na te pawh a zia chho ve anga naute lo ve to nen chuan an boruak chhia te pawh a siam tha ve dewang chu ti be seina nen chuan jiu mai pawh America lama chuan a thleng thla ve le ta a ma se a be se ang ero a thleng lo chiang hle thung chutia in khata a pasalanu le pa ti na an han cheng ho ta chu ral khata an omlai ai ma chuan anin kar boruak chu a che chhota a chu in chunga chuan in ho lo lai om the reng reng talo mai ni tin mai chuan an boruak chu a che tial tial hi ani shima naute lo om ve ta po chuan an boruak chhia chu a ti zia om pha chuang lo chuti reng renga cheng ho ta chu rum khat phei chu jiu mai pasalanu le pa te chuan China lama hun engemaw te chung om turin an mau chu an thon le thial ani oma le chuan kumsang ni som pakwa khan jiu mai pasalanu le pa te chuan Houston area Queens New York lama in an lei thar ve a le chuan jiu mai po a fano a pasalanu le pa ti nen cheng ho tur chuan America lama bok hroi thlak an ni ve le ta ani jiu mai pasal chu construction company pakhat noya a thokta a hna chu a ha thlakin an thokrim viauna in chung ko chom nan chuan a thave thokata heti vek lai hian an fano de kha kumsari mi ni ve to in ani no pa he chu an kum ain rol khata no pangte in nu le pa chan an chang ve ti na ne chu thil mak ve deu pakhat chu jiu mai social media account hawa hian ama le a fano thalak cha chu motor oma a pasal emo a pasalanu le pa te emo motor an om ve ngai lo hei hian an nu panon chu atilang de ruak ome nu pahlim tak chu an ni email lo tlat mai helai venga an thenom te ho soidana chuan hei mi te chung kwa hi helaya an ron pem ter atangin an mi zia hi amak rewa midangin an bia ang ti hlau ni om shim hian an khosa a mi tu ma an bia in an chibai ngai lo veng chung thil ti na la an til ngai hek lo ngoi reng hian an chung kwa in an cheng ve to pa midang tu ma an bia in khotlang thil ti ani se anin rol ve ngai me lo bok ma se an mo jiu mai ero chu tiang ani ve ho lo a fanu ka ya kholaya akal bel hi an mu fawa a mel tha in ain khai thlar maya asam dum tak te chu se win a mela te chuan ngil nei na hi mu thein alanga a pasal le achung te ang lo takin ani ero hi chu anui sang zela thenam khoweng te ne na an han in moni khwa chang po hian nui sang le hlim takin chibai abuk ze hlom boka a pasal chung te nen chuan an mi zia chu leile van ang hlo an ni mai jiu mai pasal ero hi chu anupui le ling thok chu alandan ani thung a thin chiat melin a kol sha maya a mel reng reng da chu khobel pum pui chu a hota mai emo ti turin ameng thi pram reng maya tin chenom khobeng ten hoi hom taka an lo bia ka good morning emo hi emo an lo ti ve po in a chang let ngai e lo mishing pole nel har satak ani jiu mai chungchang an zona chenom ten an chandan chuan an mon hun ber tum cho kumsang ni somni pakhat ni puilai khani in heti hun lai vel tak hi veng pum pui ngor do thei thil rap thlak tak thlen hun nai kha ani nge himikum august thla khan zan kha chu zan rei to lam mi cheng te po tui taka an mut bor hun lai vel tak khan police siren chu ron roi in chulai veng chung re to tak chu a ron lo khata ewang hian chulai veng cheng te po an mu hil tui lai chu an har phak hlom pha ge hi ani te chuan hemi zana police siren ron ri roi chan hi jiu mai chuan a pasal pa in kod a thlak ni in police a report bang alo ni a zan rei to mi mudre to hnu ti har an ni mewa bang chuan thil thleng chu hretu an tam pha zol lo theilo ma se engtin chiange anin khoya enge an thubul bal ber ti ero chu to man an che thei talo thung hemi zana thil thlenga bang hian jiu mai chuan a pasal te in chu chhuasan atum beta a engma in mang thana po omlawin chu in chu ngoi rangin a chhuasan tamak mai chutia jiu mai bo ta de chu zon lo theini hek lo le a pasal chung te po chuan sum le pai le hun le tha tam tak sengin an chung ve le ta a rei tak an zon hnuwa a to pa chuan mu chuakin an hrai ho chui le a
nima sila hemi chuma zio mei ron ho hi amizia zong song adang lam ta bet thung ton ma a kholaya akal vele chenom khovieng te a chibai chinang kha motor om ta manglawa afanonian hlimzeta in kai chunga chulai vela ankal dun chin po kha motor om ta heklau chuan in chunga chuan tom tlatin khovela ka chuan ain la sang to dei ani hmel chanchin rap thlak takena aron den chumpo khan chenom khovieng te ho chuan zio mei chu thlainga mazat an hmu to lo ani ti an che chuak le hlom chawa hetia han en mei chuan zio mei pasal le achung te hi miswal le kha thil thalo thlenga khan mo phur tu an ni nge arin oma nima sela kan hriat le hmu ang wa thi thilom dan alo ni bek thin lo ani zio mei chuan midang ten an hriat ve ho lo thuru ka lo nei ve reng mai chu chu mi padang aru ka kop lo nei ve rengin chu pa chu wan kuiming kumsum nga pahni mi Chinese American ani a zio mei ai hian kumsom hne pathum zetin au pazok nge nge kuiming hi kumsang kha chakwa somrok pakwa September a khan China a alo pianga kumsom thum apil to hnu kumsang hne pathum kum khan zirna chhun som torin America hian akala azirna te azo hnuwa chuan China lamalet le ai chuan America a na tho chhun soma chen chhun som chu a thlang ve le ta ani New York khopuya chuan chingin eizon lama po atluang chho viau mai American meche pakhat nen intongin ani nei zuya fadu om tak pahni ani ba ka hetia American nopui ani ta ka chuan America a chen nge phalna green ka chu ani chhun som ta boka an eizon lama a hlo tlenga nopui fanau do om tak nein chong ko pa ngai tak ani ta chuni a eiba khan be sele chong tora om to bi kher om lave nima sela tun hnai kumrei lo ti kalta atang khan asum dona cho atlat niamin a tho chwa cho atlem chho datlat mai New York khopuya chen le khosakla cho a hau tak tul tul boxi heti lai hian a fa te pahni hi kumsom pial or ve ve annani a chutiang chuan an ni tin khosakna le an zirna te a hau tak chho tan viau mai sinen hetiang te ani chhota ka chuan kuiming chuan alo do thu sam be ber thin sum dona te ro te atanga boltan chawa nakina tilen belzel cho ba san mai tha in asia a tundin huna sum cho amamo a nakin ngak the an ni silo chuwan chuan asum dona cho ti topin hun poma driver na chel mai cho atikile ta ani poiming le jiu mai te hi Chinese southil ti khomna atanga in mole in siani in hei hi kumsang ni som pakwa khani a heti lai hian jiu mai cho America ron thleng hlim deuh hlot chaw lani in anma ni Chinese pui pakha chuan private party hoi hotin heta hian jiu mai pasal cho an ron som be a pasal chuan a ko pui shoi be ngei angai awangin jiu mai po cho kalve chaw alo ni jiu mai po chuan a pasal ta na za pui omlo tak ni tumran chuan a makeup man po au lokin ain chei rei em ema a thomna nei zinga a thaber chu thlang chhuakin a pian alo nal bok ni a han in che cho analin mit ala khop mai party na po chuan mi mit ala in kiming a po chuan alo mu mai holo chu me chia mi thar ala mo ngai holo nal che cho a en deuh tlok tloka chuan lam siamin awa be bok tar ngot mai enge an soi hriat ni lo ma se hemi chuma an ti ti hi an tui bok aniang party aso meu chuan an in nel manin number te an in pezoi te hiala ma se mani chung ko san nei ve ve to an lo ni bok ni han in biang zui ero chu an nei lem lo party na khan ri tak ti ti dun ma se aba khan pel tom na chu an nei lo ve ve ani mel an in be zui ta lem lo ani nima sela Christmas alo thleng don ta a poiming chuan me che chelo tak party na a hmu kha hre chuakin Christmas chi bai bok na ma se chu a han thon ve a ma se he a ma se sauti angalang hi an pahni in kar chan chin lo in chana chu alo ni don rek mai nopui pasal nei be be to chung ko san le mo phrona san nei ani to ti chu ngai to in kuiming chuan zaklo taka aril ru han phor pok chu angam lawa ma se in betam tol tolin anin biak na po a omzia adanglam chho be tel tela iti phunglenga tangin nula tlangwal in ngai song ti angmain anin biak na cho adanglam chhota ani kuiming chuan thil thleng theite ngai to in
thei patopin ain sung be sham sham thina ma se Xiaomi bil thana zuna chuan alo wai thuk to in chhuale ngaina a hretlat lo atir lama chuan thil ei tur te le movie en puya te somin anin mu zeu zeu tana chutiang chuan aruk thei ang bera in mudun ta fobin hetianga in mur fo ta chu do ain an kal thui ta pat mai kum khat don aruka in muwa in kopta chu an thlen chin bak thlen bel shet duna an nei chhole ta a popui nei ve ve mi nu le mi pa ani meu ba chuan phim khur an ngai dun si ti chuan aruk thei ang bera anin mo thin atan poiming chuan main street lama apartment pakhata room alwa ta topa heta tang he chuan in mo an do chang piangin an chung te laka chuan an sang sang an siama helai apartment a hian an tom don ta fo mai an chung te ve ve bum nan chuan client mutur angte nalam thila kal chwa angai angte le thil dang oi om tak tak chuan lama an siama chatian chuan thlamong takin anom dun ta thin ani hetia in muru khi antana arim chan le zol reu na chan pakha chu Xiaomi pasal hi atna awangin khodanga azin deu renga khata tharuk vel se chu zen chok thinin hei hian hemi te pati tan po hian mit mei ven tor atitlem sota hei wang hian mo po anin muzum chauta malmal biao reng ani an pani in kar chu mi pat mei chiatna uiren anglek ani lo pat mai rilru zong song ne na in kung kaina in do na le in mangaina khura an lu chauta thuaya tal chwale hupur ong khopin anin ngaina in anin thlagel to aloni an che a po an thop thei to lavin chulai anin morok thena bela chengti mit mei chu an biang hlei thei to lo in do taka in kai chunga an kal dun te le anin ko alai te chu chulai bela cheng te chuan an mu fawa han in mei po in chian tharengo chu ani lauti midang tan po hai thei ani lo in ngai song in koplai ani ti chu an che for hlom mai Yuming po chuan Xiaomi chu adwatin atan chuan athil phal emema designer korman tau tak tak le handbag nal tak tak te ale sak deu ringa chu mai po do tok lo chuan Xiaomi man tor biak leo liavin credit card te asiam sakhel boka chutian chuan anuna athil ton apasal le achung te bula anun dan le Yuming bula anun dan chu Xiaomi po chuan a han khai khin thina apasal te in chunga chuan englai ma in lom le biak that a hlo ngai lawa apasal la amizia adang sotin ama handua ta han ngai sakna reng reng ane ngai lo apasal nu la in asoi sir renga athil ti engma chuan apasal nu mi chu atlung zo ngai lo hi ani ber chotakara apasal pa la in kut athak fawa uthowa achunga chetlak chu engtik lai pu in a in pe adring emo te mai tur hi ani boka chuti lai mekin Xiaomi bula iro chuan athla amuangin apasal te in chunga adon phak ngai lo ngai sakna te duat na te fui phur na te adong fawa thomno nal tak tak le designer bag man to ber ber ba ka thil pek lu tak te in avor reng boka poisa tla chama awm lo nan credit card thlengin a pe ani a anun pahni chu a han ngai to thina in thlau hi ati tak zet ani ber hei hian Xiaomi laka chuan aril ru apek tir zol tul tula abial pa laka chuan aril ru le ataksa song song chu a pe be khi ani ber to chulai venga mi anma ni Chinese pui hawina an seidan pakhata phei chuan Xiaomi hi tum khat phei chu arai hiala alomin chu naute chu ama le Xiaomi ngati in kar ti nge chwal tu an pahnia phuar nge tu tur ani ngei po abeseya arindan chuan Xiaomi nga chuan anupoi chu thenin ama chu ani chhun chuma an pahni chuan malam hun dom tak an man chho abeseya ma se nawa pai tho Xiaomi nga a han shil chuan Xiaomi be se dan ang chuan alo dong song ta haulo naute chu pai tlang alo du reng reng lawa anupoi thena Xiaomi neila atum heklo ani na taka chuan anupui fanaw achung kwa kalsana Xiaomi ne chu atir phata tang khan alo tum ho lo chok alo ni Xiaomi nga chuan nupui then chuang si lawa chutia Xiaomi ko bok chu atuma achung kwa hlo chuang si lawa Xiaomi moina han cheivel chu adu lek fang alo ni te chuan naute chu an pai tlang talawa Xiaomi riluna thoi dam tum chuan
kiuminga po ain siang so le nual mai jiu mai dam thatnan ama enkol tu tor aroi saka kilpek man tau tak tak chuan a hor na sa zol so bok nen jiu mai chu a chel bet thei be le tamai boka nima sela chutia an pahia an kopui te phasana an om dun fo thin lai chuan kiuminga nu pui chuan a pasal om dana chuan thil dik lo om tlatin a hribe ta hlo mai zanrei to taka phone call adong te na chuan nama zanrei tak taka aron ho fo tamai te an man na ber soi factor om lova poisa lak chwa ani fo mai te chung zong zong chu nu pui ani na angin aril ruwa ngai thatlo na ani phata a rel nuam lo taka om mai mai chu atum bi khau lo thodik ria chwa ngei tum chuan a pasal chu a chui ru beta a pasal chuan ngai zong dang ani nge ni ti a re chuak patlat mai chuta chuan top san mai chu ala tum hau lo professional private investigator arwai chuita a amiroi de chuan jiu mai thalak chiang takte a pasal kiuming anian chuan an khosa don thin nge ni ti fin fiana thalak rong rong chu an ron peta ngala atira ring helin arin helwang renga private investigator me orwai ania ma se chutia thalak nen lama chiang taka a pasal uirena a han mu chuan kiuming anu pui chu aril ru ana in athin arim tak zet ani ber te chuan chung thalak tinen chuan a pasal chu a chua chal ta sia sia mai ani du thlan tur pe in annu pa chu in chen emo ani lo chuan a mi chekop chu voi khatma akmu in a pe zui to tor ani lo te chu a shila anu puin engkim a hrechuak to ti le ngai dam mai atum to lo ti a hriat ve le kiuminga po chu anu pui ma chuan chingche in ngai dam adil zui ngala a mi chekop chu a then ngal tur thole voi khatma a hetiang thil hi a thlen to lo tur tho chu tiamin in chen adu lo tho chu a soya anu pui po chuan chutiang takatloma ngai dam dil le in chirta chu chan spek bele chu tha ria in angai dam bele tamai boka ma se kiuminga chu anu pui laka a in tiam ang chuan om alo tum ozong lo arang thei ang berin jiu mai chu a pia a anu puin anin kar a ria chwa thole a thin ring thote thalak nen lama fin fiana ani vek thote chu shilin tuna chuan engma ti thei ka nei ri lawa lo ngak lok la kanu poiril ro ka bina ngai thataka om hun thleng tal chu kanin mori lo angai ti in abashila ani na taka chuan kiuminga hian anu poi thena achung ko palsana hanne ematan chuan jiu mai hi adu tak tak lo ano pan tak samoi na chu adu in a ita a chen khamlo mai zok alo ni ma se arem ro da na chu jiu mai chuan alo pomve ta haulo kiuminga laka chuan alo in pe thuk to in aril ru song song in alo du ve to a pasal le achung de laka tanga tal chwa theina tur ni sia in eng tiknia emo chuan chu an in a pasal te in shom tak chu ala kal sana thamuang taka kiuminga nena an la kho sak chau dun nge alo bi se ve kha ni a ma se chutianga anu puina a hria chwa to hnuwa po ama thlanglawa in mori to lo a han ro tamai chu a hre thiam theilo engtiare nge anu pui chuan a in thak zuenga engtika nge anin kop zui le theyang ti po hria thleilawa chutia lo nga ngo chu adu to bi khaulo kiuminga nge na chu lo hnial ve in hemi tum hian anin mo china apartment a nge chuan nasa takin anin hau zui phata a atoma zok zok chuan an du dan ang chu somsak anin tum lo ve ve boxi nen hemi tuma anin hau hi atoma ma in malam masa to ni du hek lo le thachen ve bil se chu biak po anin bi pop lo ton ta ani ma se atopa van doi na thlen ma de ulok khan in bi pop do ne chanin in mo dun chu an tum le ta a ama saberin Chinese restaurant a kalin hil an eidun phota chumi hnuwa an apartment lo lama chuan in zuilu le tangi nge in he apartment an lo hi alian chang ring vewa bedroom pathum le living room oma ma se kiuming hian bedroom pakhat cha chu alwa thung bedroom dang pahni te chu a building nei tu ten mang ve in he building nei tu pa hi Mr. Wanga ni a ani nu pa hi bedroom pahni na hian riak mai in bedroom pathum na chuan Mr. Wanga te fanole afapa no pangte te an riak be thunga he apartment a hian in nei tu te chungwa member pali an cheng be tina ni chu
ti chuan kha van doi na thlen ni a khan Mr. Wang a fano chu a hna akal turin zingdar kwa a chuak le a zandar kwa ron let le chawin heti lai hian Mr. Wang ate no pa iro chu chawhmalam zong chu ina an oma hiuminga po chu apartment a chuan avei lai chu an hmu nge dar som pahni le achane vela chuan ti tur poimo an ne wangin Mr. Wang ate chu an kal chhuaka heta an chhuak hi tailam dar nga le achane vela chau an let le a chuti ni chuan Mr. Wang ate no pa an kal chhu atanga an ron let le chung dar kar nga vil zet kha hiuminga chu ama chawin chu ruma chuan omti na nia an chuan atanga dar nga le achane vela Mr. Wang ate an ron hola hian hiuminga room kongka chu a in khar phui thap ba ka chunglama chuan music ring taka in play in polama tang po chuan a hria thei vek boka hildang lam te baka po an ngai lem lo beng cheng po an ti san lem lo bok nen engma soi lo le ti lem lo chuan hiuminga room chu an kalpel maya Mr. Wang ate fano zandariat vel bora alo ho po chuan anu le pa te soi ang tho khan hiuminga room chu alo le in kal thapa hildang lam engma omlem lo ani po chuan a room chu a kalpel bele mai boka nima sila zandar som pakhat le mi somni pathuma chuan hiuminga room lama tang chuan thinjim taka in hnial thom aron rita a Mr. Wang ate fano chuan ngai thlakarin chu in hau thom chu a ring tual mai thinjim top khoka in hau le in hnial ri ani ti hairol ani lo chutia anin hnial lai mek chuan hilri tak ni om tak 100 deuh chor hi a hrita a in hnial thom po chu a re zui tamak mai Mr. Wang ate fano chuan a ril ruwa hil dik lo engemaw tak a thleng nia hriat na hi nei tlatin angai a tha thei tlat lo rang takin 911 call ngalin an apartment a chuan in hau boina a thlenga ngai ven pat angai tho chu a va report a top mai ani chuan call an don vele police lam te po rang takin chulam pan chuan an ron kal ngala police officer pahni ron tiam ni in chung lo hlima holwai an thlen phat atang chuan il fel lo engemaw tak an hma chon ngei don ti anin hre thiam chop chil ve mai a chan po an hma lo kong khara chuan thisin alo kai deuh nuala holwai a chuan Chinese pa pakhat hi lo omin milim ang mai chuan chelo chang lovin alo ding renga a hmel lan dan atang chuan enge angai to ti chu hria thiam harin chi ai na imo thinrim na imo lo na imo mel po apu chuang lo alo hoimol top remote mai adin na bul chhuata la chuan Chinese me che pakhat hi azang thal zong hian chelovin alo let reng boka chu me chha chu amai mi chinga police siren ri le in chung an lu thom de chuan aril ru ati chi ai e lo nge nia amot na nga ya chuan alo la musar mai police officer te chu an han kal nei dewa chu me chemu an han en chian ero chuan a chet mia lo chan chu an hre thiam ngal war wara ake kor hak lai ake pha lam nai chu thisen hian alo hu zuya mundanga changa helai muna hian no thlen ani ti hria takin thisin te chu ake mora tang chuan in zompo tin chhuata chuan alang pheiru nge nge a ti chuan chung Chinese me chia le mi pa lo om te chu tu te nge an ni chia police chuan hre thwain police te helai muna an thlen no loka hian damdoi lam mi thiam te po an ron thleng zui ve le boka hei top cho in an thiam na le an man ron ni ang chuan chu Chinese me chia chu an boi pui zui bat bata ma se van doi thlau takin zio me chu chulai muna nge chuan aboral ta ani ti chu officialin an pon zui angai ta thau ani police sam chuan chhuata thi sen luang zio me no na nu ma ombro chu uluk taka chui zuin first floor lobby atangin second floor lobby lama akal chho zela ti chuan atopa second floor apartment kongkhar pakhat chu a thleng ta a chu thisen nu ma topna kongkhara chuan thisen de chu kai no in a chung an han lo chuan engkim mai chuan chu room chunga chuan tharum thona nasa tak a thlenga ni ti chu soingai lovin ati fia pek mai kongkhar an hon rol chuan thisen tharlam rim chu aron nam ngal huka tin chhuata chuan thisen alo lang koi se zui mai a then chu lo ro tan deuh to in a then ero alo la ro lova madres la chu thisen hlir hian a khathi ani shimai chulai mo chuan na sataka be atok nge ni ti a hria theya
furniture le bangwar thatak te po chu kisen perna a om thle thwa maya chhuata chuan dar thalang ke dar noi hmun tina chuan om bokin furniture te chu atlurim rum mai bok ni chu room chung che chu mutha cholna room ai ma in dawna tual zol a angber zawk police officer te chuan room chung kiltin chu mai nei ho lo tura uluk chuan an infiata a bathroom lama chuan puan chia kisen kai nuang mai pahni mu chuakin thomnu da na chhuar chung kilkhor taka hian balbom thuru khi an mu chuak boka chu balbom chunga chuan thomno thisen kai danglo om le in shuk na puan le me che korba na tirau te om angchi ton zaw angchi hi alo la oma mi toi ma chuan a son no thopnan chung te chu alo thuk ronge ani mel ngon taka an en nu chuan hiuminga ke phale a ke kora te chuan kisen nu ma an mu thei bok ani te chuan jiumi ruang hi autopsy ti ani a result atanga alandana chuan jiumi chuan ataksa abikin ataksa chunglam le a mai vela chuan puthlak na nasatak atwar nge ti hi a hria thea a hmoi te chu ubung borin akaka heng a hliam te hi anha in rap thlak lom via ma che thi puina khopero chu ani lo ti in forensic mithiam te chuan an soya hei aya rak thla jok chu jiumi sera hliam chu an yome manro engemaw tak manga sei sak ani ti hairol ani lo arap thlakin hmu a hriam ngei mai chu mai chu anani lo ama sei satu hian a ser mai chu du tok lavin mong kwa chu engemaw mangin a sei sa ti hria tak hian a thler vek boka an zir chian atanga an hmu chhuale chu jiumi kha a khel bor vela voi tam tak vi ania chu chuan a ko chunglam organ puimo tak tak khoi chhia in thisen a chuak na sei mema a ko chung le pon lama thisen te chu a chhuanim ema wangin thisen hlo hnem le tuka wangin a thita ani jiumi thi dan hi arap thlakin ama be to hian sei sak sak le ringot adu tok lo arap thlak thei ang bera sei sak adu hi ani ber mai heti mema huat na na sa achunga thlen du tu hi mi pa ngai po ani theilo ache du dan in hian minun rong top khok che dan ani ti in forensic mithiam te chuan an sei hial mai tol than a thlen tu ka tang chuan New York police chuan ni choina chu an tat taka la wang chung ko ho hiuming ane na apartment pakhata cheng ho te chu police station lama shwai ngal ni in an ni hi he case thushi tu poimo berte ani zuya zo na zo ani lai hian Mr. Wang chuan an nu pa an chuak tlai lam dar nga le achan bia in an thlen nu le an fanu in 911 a call hun in kar chung chong khan an building a chuan midang tu ma lut le chuak anom lo tho anem ngeta in an nu pa pa ka chuan an fanu daria ta alo hoti lo chu toma midang reng reng lut an omlo an fanula chu khuming roma thil thlenga chuan in nam hnoina engma ani lo cheng bok si he Mr. Wang statement pe khi apoi mo emema achan po khamini chotna ma tanga poi khoina thlen thleng khan khuming ati lo chu jio mai khoi emo motor emo a local to ma anom lo ni ti afin fiat lat ani jio mai kha khamini ni leng khan khuming roma khan oma ama mole shetu omchon chu abial pa khumanga che chu ania cho chuan tol thatu le jio mai se satu chu midang ani thelo ti ati chiang tlat mai si ti chuan crime scene evidence an hmu ti le witness te thu sei te atang chuan police lam po in thutluk na siamin khumanga chu jio mai thi chungchanga chuan rin lel thil thuwa man anita a nima sela police makti khopin hetia man ani la hian khuming cho athla amwang de huai mai a mela chuan chi aina emo zamna emo in chirna emo engma motor omlo rap thlak taka boral ta abial no thina chuan engma in nam hneina emo nei lo le abial no thina chu twar ei lo ni mai om hiana oma lo hnial emo chan buai emo po chu atum chuang lo angoi reng ringota aron tong chwa chuna ero chuan lawyer ado tho che aron se chuak thung te chuan chotia rin hlel ber man an nei ta ka chuan police te po NGO me chung khat nai ber te chu chanchin an shil she beta a chuta GMA pasal an komna chuan
Jiu mai le khuming ate in sha tho chu a shat pui tho soin party na imo anma ni Chinese community ho thil ti khom na atang imo a in sha anni tho soya ma se chu tiangin anlo in ngai zong sui ani ti ero a sha tholo tho soi thung ti chuan November ni thum tual thanara thlak tak thena changa ni ni nuwa khuming a po chu NYPD 109 hon chung office atang chuan hroi chhuani in tual thada po ani na thuboi ma saber kot lama ma chon turin uluk taka vena hnoya kalpui ania chanchin bumi te le pon lammi te hmu lo thei angber turin police chuan le in kar du manga hruai ani boka ma se le avek se lo chin lo omin chanchin bumi then kha chuan a thla le a video te an lo la man thowa henga a thalak bel a handar se chu e case lo nge ben bereng tu hawin khuming a kumsam nga pahni na mang mek tual thatua po mek melan dan an han mo chuan an thin arim thar nge mai a chan po a mela chuan in thiam lo na imo in chiar na imo engma alang lawa a thla amon mel em zok tlak mai si ani e chuan ko ta chuan khuming a chuwa awai khatnan tong chhuakin khamizana thil thleng chungchang an zo chuan dam thlap le zam ho lo hian Jiu thatu ani lo thole poi soi lo ani tho a soi chhuak mak maya a thiam tho soinan khamizana thil thleng chungchang chu a han soya khamini khan an pahnia chuan anin hungeya Chinese restaurant lama thil e donin chumi noa apartment alwa ho khan an pahnia chuan an kaldun ta a heta an omnun chung hian pon lammi to ma midang reng reng an kal lo tho chu a soi boka e chuan anin mo thina room an thlen hnuah chuan zu te an in duna chumi zawa Jiu mai chuan mei zu tora pon lama chwa adu tho asoya ani ero chu chuak ve pe lovin thutlenga chuan ala thuwa zu alo in hnim deuh nge Jiu mai mei zu tora a chwa hnu loka chuan ani chu alo muhil zui ta deya a han har le me chuan Jiu mai nuna nei to lawa lo le terang mai chu a muta ani achi ailu tuk chuan ti tur ber shilovin in hnoi lama Jiu mai chu a hnuk thataringota ti chuan 911 a call zui ta ni in asoi prosecutorin in chunga thisen bo zo zai le Jiu mai taksa a hliam chungchang te kha a han zo le chuan khuming a chuan alu chu thingin engma a hriat lo thole engtin nge chu tiang chuan alo omri ngot thei a hriat bik lo thoin a chang le maya amu thil hlana engkim chu lo thleng vek le ani ero chuan in nam hnaina ne reng reng lo ang mai chuan om tlata ma se a in soi thiam na le thil thlen dan nia a soi chu oi thei po ani bik lo prosecutor ni velem lo mi pa ngai tan po a oi om hlul lo hi ani bere jury te chuan le lam ve ve te thu soi chu ngun takin an ngai thla a engtin nge khuminga tui taka amutlaya chutia anom na room ber chu in do na tual zol ang maya nokle thisena kha chuan alo om the engtin nge kha zo zai hliam kha victim taksa khan alo om the te chuan jury te chuan thu boi ngai to chun zom le ani ma chu khuminga chu bel the lovin tanina omri torin antita a prosecutor lam chuan khuming chu poi khoina serious tak paruk ngot mangin an charsa second degree murder te mi pat me chiat na lama uchuak taka in sui sakmate evidence khoi chiat tumna le chumi kai hnoi dang te mang chuan thiam lawa an puwa kota ailan ma sakbera changa ni ruknuwa khuming chu hearing voi ni na nei dorin court ma ailan le a evidence heti khopa chiang le tam aum to chung po in emichuma kota khuminga ainlan le chumpo hian amasa angbo khan ti sol nei lo ani tho chu ala sui fana atan na ngaya chon chang tatin ati sol chu ala pom du holo angai te angbo khan amela chon in chirna imo in thiam lo na imo mu tora omle chong lo thamon mil tak hian ko chunga chon a thukar mai ani ti chon cha chuan le lam thu soi angai thlak no chuan thu boy soi bai thumna nei le torin tho atilu le ta a chumi huna tan chuan January ni somni panga kumsang ni somni pahni chu arwat fil le zuya ma se kan sha thewangin kumsang ni somni atang to khan khovel pumpui COVID-19 na wangin kan boy ni kha American judicial system po na satakin kha shileng khan ati boyin ahmong via khuming a thu boy po hi
kha pandemic khan a ngong ve lo theilo chu chuan thu boi po hi a pot fan rei ta viau mai khuming a thu boi chu kum thum do na ral nu September ni somni paro kum sang ni somni palia khan a top nan ngei to chun zom ani le ta chawa ngon taka thu boi chu an ngei to nuwa jat chuan project eu torten an po da song song paro ka chuan khuming a chu thiam lo a chan tir ta vek ani October ni riat kum sang ni somni palia chuan khuming a thiam lo chang tura thutluk na an siam atanga kar ni nuwa Point Supreme Court chuan khuming a shem na chu official in an puang beta a wan khoiming a chu kum somni panga atanga dam chunga lung in tang tura shem ni in kum somni panga ma chuan chwa lei lok po adil phalsak ani dalawa a shem na tur pon chwa ani nuwa hian Queens District Attorney chuan thu sei zomin khuming a chu tol thatu miswal ani satli alawa ban tlang mi puitan po hlaom thei ani awangin chwa zalen chi ani to lo tual rap thak takin athata chu mai du tok lawin chi aina neimia lawin atwal tha thup tumin chet ala zuili a ti sen kai shufain thomna bo ma pon chha chu a thok ruwa chumi zo ruang chu hoi emolaya paibo atum ngei ti sha takin atha na hmuna changin anuk son le boka athil sol ti thup bo atum lain wa nei thak takin in nei tu te fano khan 911 alo kol hlawa atwal thana thupnan chuan hun anei talo chiang taka man chwa ani pha ta hlo zok ani hetiang khopa minun rong mani bial no te thina poina ati chi ai zo mi alo khopa mishing ril rodik lo hi chu mi pui ban tang jinga chengtlak ani lo ti in asai zui ge ge nima sila khuming a khan enga tinge khati khopana sa a jio me kha asoi saka atha tak chan ber khani yang engril ropuwa khatia chetamai khange ani ang ti ero chu kan she thengai don talo ani mel achan po tol thatu ber khuming a hian an man tira changa thiam lo chan tira tan ina thon ani thleng po khan ti swal nei lo le jio mai thina chuan in nam hnoina nei lo angin ala in soi ngar maya atha ani lo tho in atang tluan par tlat mai ani ma se anin kopdan ne an chan chin shetan chuan ngai ro thei tur chu om be thomai khamizan tol thana thlenzan khan an pahni khan anin hauna sa hle ani kha tachan bebel set mai in bi pop mi alawa an om nuwa anin mudu ne khani a jeu mai chuan khamizan khan anu pui chena an pahnia in nei chu arot le anga ma se khuming a chuan lo hnialin cho anin ho channa ani mela atu be po an thin rimin to ain an tong na chho be a le chuan chuan thil thalo zok thlen chho zelin khuming a insum zo lo chu khati khan a che chhun zom tamai ani mel abial no chu chen hlen a phallawa chuti rwalin anu pui chena a chung ko chan chu a phal chong bok si lo le lama chuan ti lom tur ania bial no pangte du to ka nom chen pui thei tur ania le lama chung ko hne thatak anei boka an pani chuan chan lawa nei be adu bok si ma se chu abial no khan a kham khop be to tlat lo a top thlena an ko pui be chena an pahnia in nei chu adu tlat mai sia anin kara in kung kaina om chu a top thlen pui an do le an huam chin ain ang ta si lo chu anin hau pha chhota a anu pui lama tang le abial no lama tanga norna om be chuan a tho ati pikin aril ru in let but chuan adu aina sain a che tir mai po ani be theitlat ani he khe sian thil tha jok min ko mo nge sela uire na swalina a thlen the hi atam e ma no pui pasal nei to hnuwa rin om lo na hian kan ko pui te le kan hmangai kan chung le chau atina lawa chung nat na thlen tu mi swala chuan min siama keima ni nun na ngei po kan ti chetil the ani jiumei po apasal chung de la ka tangin ngai sakna le duat na athak le em chin chu pon lam mi pasal laka azonga apasal te in chunga khan shomin tuarna sabya ma se do thlanna thajok siam thei tam tak ani apasal chu chenin non bol atran theya ma se chu thlang labin mi pasal du lai mi pa an du lai kher kha athlang tlat maya chu chuan thil poi zok thlenin
limna asonna lama thina atong ta zo kan ti theng chu engpo ni se mi chung ko tike dar zonga che te hi mal somna hian om zui du lo khop mai chuwan chuan tuna ngai thatu te singa po hetiang din hmuna ding me kan omani chuan atlai ma in thiar pe hlim bat kan tum theu donia ole khati song kha ton chuma kan case nge thla khau theile kan thler ho thei chu alo ni le ta a he case sung changa in ngai dan te comment section lama in no sei vele theu donia